ni tin ISUA nen ngai thatu zong te tuk thar che bai kan buk vek che u tukina chuan ISUA awanga Tawrhna ti kan ngai thla ho do na ni Hebrai bung som pakhat chang som ni pasaria chuan Mosia chuan hmu theilawa chu a hmu awangin atwar chang ani ti kan hmu a Tawrhna le buaina te hi khoi changa lo chuak nge kan ti chuan buaina hi vaivuta changa lo chuak ani ho lova buai turin mishing hi alo piang zo kani ti jopa ziaka kan hmu bok ani khovel kan ti sa le setana awangin Tawrhna hi kan chunga lo thleng china khovel mishing piang zinga Tawrhna hi tuar thiam tak le inga ma ngai lo kan wang viau ome mitam tak chuan kan chunga Tawrhna na satak alo thlen hian kan ril ru taksa le tharaute a chau zawa kan hniam roi roya pangpar te chuan moina an nei lova khovel chu thim ruin kan hmu a mitam tak zinga po malngoi ngoin kanin she china ni mi ten min nui zat le makti takin min thlir ni te in kan sha a mabak tur po nei lo le hlulo riawin kanin she china ni Bible chuan ring tu te chu she tam tak tuarin wana kan lu don thu min lo shila Tawrhna le she na te hi alo thleng nge do na kan tuar mek reng bokani ring tu te chuan heng she na te hi kan ma chon da na poimo hle a lo nei tu chuan abu le thlai te chu a hun taka hlok takin aseng le do na a thlai du tak te chu athar le cheu do na ni ti asiat tlata wangin thlan tui luang zoin asura sanwaya ha le she po she changlovin chanim ngai takin athok china ni zirlai le na zong mek chuan nakina result du tak ala nei don ti asia a muchuak chung le chaw tak chung po in chian te ti ang po ti ve theilavin a inthiar fi hlim china a chan tur lo man chu a thlir tlat chin wangani sumdong chuan ha le boy em ma se ara seng tur hlok na asia tlat awangin chau asoi ngai lo chutiang chia chuan ring tu te po Tawrhna kan chunga lo thlen lain a thlon topin kan tuar lawa tuna chapri ma ila nakina loman ro pui tak chatuana cheve ngai lo kan nei ani ti hi clear tlatila kan Tawrhna te chu ISUA Tawrhna kan chom pui ve ani ti kan sha chian chuan lom takin kan pom thei nge yang ISUA awanga twar hnema piang te chuan wana soi turan van nga don em loman andong hnem don si a mu sit na le nek sor na te ti du da na te thiam thu soi ve theilawa kan na te le thil tam tak mel mapa awanga kan Tawrhna te chu nakina kan ro puina bel cha tu alani dona kan loman hu tur nen te khin phei chuan eng thamma alo ni lo chuwa ka ISUA berin eng tika ma ka kalsan lawang cheu hati awangin shioma kan lai pu in min pui tu ama ISUA kan nei tlata kan nat na ang lo tuar vek to tu le min shiat pui tu ani a kan mal lo ani ti kan shiat na hian min vathamwan chin em rom bung riat chang som pasari tin fa te kan ni chuan ro lo tu te kan ni a pathian ro lo tu Krista lo pui tu te kan ni a hne na choi moin kan ve thei na turin ama kan tuar pui tak zet chuan ngai thatu zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen